Aw ka pu sa chibai. Aw chibai chibai. I lo dam tha e. Dam tha e. Umm hei zanin a inkawmna hun tha deuh mai kan han nei leh thei a, han thu hma duh te i nei em? Ah. Neih teh vak pawh ka hre lo a. Eh, viewer te hian an lawm riau mai che, kei pawh hian i ti ti hi ngaihnawm ka ti a, zanin lampang pawh a hlimawm lampang zawngin kan han inkawm leh tur a ngai la. Engpawh ni sela, a hmasa ber kan zawh duh che chu a thupui atang hianin ah a turu leh viau dawnin kan hria, kei pawhin ka hrethiam chiah lo va. Thian dunin vawk sum nga an su ruak tih atang hian i bul kan han tan dawn a mi? A awmzia An su ruak, aw. Aw, min han sawi fiah sak la. Hei hi a pakhata hi a la dam a. A thianpa hi a boral tawh a. Boral ve ve chu ni se an hming hi sawi mai hi ka pawi ti lem lo a. Ih a kum hi sangkhat a kua sawmsarih leh paruk kum a nia maw? An nu hi a tlan a. Tichuan a ko va hawng duh si lo va. Buhseng a hun tawh bawk sia. Vawk kha sum ngat tual leng vel hi an nei a. A thinrim khanin a thianpa nen a vawk chuan talh ta an nu tlan hlan khan. An nu tlan chhim thlim nan an tal a nih ber hmel ka ti a. Tichuan ah an surua kan tia ih tikhan an sum nga lai na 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 chu an duh duh kha an pe kual vel ni ngei tur a nia. Chuan tlai dar thum velah hian Ka han kal a, an lo rui dun khawp mai a. Aw. Engin ti a ka ti a, a hei vawk kan su rual awm mawle a ti a, a neitupa a vawk neitupa lo zawk hian. Aw. A pu Sata ei ve nghal mai la a va tha awm ve a ti a. Ei thei in siam tawh ami ka ti a, an bel lian deuh mai hian an lo chhum a, kan en a an vawksa kha a nghawng ah hian an tan hmawk a maw? Tichuan a hmul te pawh kha rawh fai tha lo khan a lei te pawh kha la chhuak chuang lo khan bel chhungah khan a nghawng an tanna lam kha bel mawng lamah an hung a, a van ka rak zawng khan an lo chhum a. Khai aw! A common lo thin mang e. A, a ei a han eipui chi hian ni lo reng reng a. Chumi an vawk talh chu tun thleng hian kan nu pawh hian a sawi thin a maw? A thin nat tak niin ka hria. An nu khan hrang khat pawh a hmu miah lo a ni. Mahse hawng leh ta tho va. Mihring hi a mak thei khawp mai. A thianpa pakhat chuan maw? Aw. Thil dang kan sawi pakai lawk ang e, vawk surua chu chi kha ni mai a. Aw. I, a beng te pawh khan hlep chuang lo a. E. Tikhan a beng kar hei vawk beng kar te chu a bawlhhlawh em hi. Umm. A, a lei te pawh khan la chhuak chuang lo a, nghawng an tan hmawk a. Khai. A hmul, aw a hmul pawh ziah kawn mang hleih loh khan an lo chhum van va dak huau mai a. Umm. Tichuan he a thianpa a vawk neitu lo zawk bawk hian tun hma deuh khan tin thum tin thum belah hian chak ai zahnih bawr vel a khung a. Umm. Aizawl a hralh turin a pek a. Chutia pek lai chuan a bulah hian zawhte a lo kal than than a. Umm. Nin awm mange tih leh a man a, a chak ai bel ah khan a theh lut a, thlang raiin ka chhin a ti. Aw. Thlang rai kan hawng chu a zuan chu lo zuang chhuak mai a mahse chhuat laiah a tlan thei lo reng reng, chak ai hianin A, a, a pang zawng zawng ah hian an chep khat vek mai a ti a. Umm. A pui thin. Chu chu kan pakai lawk a nih chu. Umm. Khalai ah khan sawi tur a la awm em? A, khati zawng kha ni mai. Aw, a awm tawh lo chuanin a thupui hranah kan han pakai leh ang a. A ngaihnawm leh viau dawn a hei pawh hi ka pan zawnga tur ai zawh te a tuar tir tih a ni tawp mai a thupuia hi kei pawn ka hrethiam chiah lo va i rawn sawi fiah leh dawn a mi? Nia, hei hi kan sawi fiah leh nghal bawrh bawrh mai nge. Awle awle umm. Mipa naupang kum 11 vel ka nia. Sava hi ka veh ve thin a, ka perh thla thei reng reng lo mai a. Tin, ka puitlin hnu pawh hian sava hi ka perh thlak ai hian ka vawm thlak hi tam mah zawkin ka ring a. A perh chu ka perh thla ve nual a, khatia ka vawi khat perh thla nia nia chu kum 11 a hma lam te pawn kan veh ka veh ve thin a, ka thian te hian an perh thla thei sia. Va te reuh te hei va te awm eng kan tia then chuan zairum va te kan tia maw? Chu chu ka perh thla a, a ka pa khan mi lawmpui khawp mai a e kawh a. Sava perh thlak chu keimahn kan puah teh ang a ti a. A hmul kha pawt kawnga meiah khan mei bulah khan a thu a, tap chalah khan zawh teh hi a thu a ni. Tichuan ka pa hi mei zumi a nia, a kut zung chal leh zung lai hian sava kha a nghawngah hian a chep a. Kha kha a hmu ta mai si lo va, a chep kha a lo hre lo a niang chu. A khaw nge maw ka sa va, puah kha a awm tak chu le aw a ti a. Tapchhakah khan zawhte kha a muhil dar dar a, a meilum ai kha. Tichuan a zawng a zawng mai a, ka hmu reng a kei chuan, ka nu pawn a hmu reng a kan inhrilh ru a ka nu nen. A tawpah chuan tapchhak a zawhte meilum ai tui hle hle muhil diar diar kha he zawhte hian a la aniang tih leh a chalah khan chhem thein an hlap a. A va buai thlak thin. Ka ka nu khan a i va han tih ang lo i i sava kha zawh te na ei reng reng lo ang e zawh te khatia meilum ai chu a chalah chuan chhem thei a hlap mau chhem thei a nia a hlap na kha. A keh phawk leh nghal a zawh te lah kha chhuat laiah khan kawngka a inkhar sia. Tlan chhuah mai na awm si lo, na chuan kha tlan kawi a hlau kha tlan kawi zawk zawk mai. Ka nu khan sava te chu i kut in i kar cheh reng kha a ti a. E chu chu ka pan zawh e zawnga tur ai zawh te tuar tir kan tia thupuiah kan hmang a nih chu. Umm a va hlimawm thin em aw a sawi belh tur a lo awm em. Heti lai hian A, a hming ka sawi lo mai ang a. Aw. A hming ka sawi chuan min a, tunlaiah hei rannung teng te hi a, kan humhalhna te hi kan ti na tawh ang reng a. Comment lamah khan miin a nun a rawng chu ti khati an rawn ti duah dawnin ka hria a. Umm. Pa pakhat hian a huanah hian an tam Huan a siam a zau deuh mai hi. Kel a lut thin a, kel hi sawm rual dawn dawn hi an lut thin a, an pet an peh sak thin a. Chuan a thinrim khan khatia an lo lut leh kha an tukverh thli thlang mai kha an huan kha a nia. Tichuan An luhna kha a zuk ping sauh sauh a, huanah chuan a lut ta, a um ta. A pui un ber kha a man a, An nu hnenah khan hnam kha rawn theh thla teh a ti a, eng atang nge i tih a ti a, a kel hi ka ning lutuk ka phuar dawn a ti a, balhla hung hi hung hnih hi a awm a maw? An huan mawngah hian an nu chuan hnam chu theh thla ta a, tichuan tukverh atang khan a ka thlir reng mai a, tichuan balhla ah khan Umm a pumah hian hnam khan a phuar bet tlat mai a, ta chhuak thei lo tur khan. Aw. Inchhungah lo chho a hmanhmawh tawkin ih an kawt ah hian ih an luhka an kawmchar lamah te khan hmarcha mal hi an pho a, hmarcha tai hi an pho tuar mai a. Umm ni hnih vel chuan pho hman tawh ang. Tichuan chu chu a rawt sawk sawk a, hmarcha rawtthlengah khan chemin tam fe mai hi. Huanah chuan a tlan luhpui ta thleng nen khan a mit khing hnih ah, a beng kaw a beng kaw hnih ah, a hnar kaw hnih ah, a ka ah, a mawng ah, umm. A serah kelpui a nia. Hmarcha kha ti tui a, a kawtin maiah khan a thun theihna a thun a, a thun theih lohna a tat a. Hnama a phuar chu an phelh a, a huan pawnah khan a theh chhuak a, tlan zai kha rel lo reng reng. A hrehawm ti lutuk kha a be pawh hi a be thei lo a maw? Umm. Be lo khan ee a tia. Ah. A thlek hian a thle tawn ngawng ngawng mai a, a kawi ngawng ngawng mai. Ta tang chuan a lo lut ta ngai reng reng lo a. Aw. Tichuan keima thil tih ve thung kan sawi ange. Aw. Chutih lai vel bawk chuan kan kawt hi kan kan in dang tir hi umm kan pute ar infit 18 a sei zawng leh 12 avang. Chutah chuan kan chei a kan in danga rangva chung hi nia, a bang dap a nia. Aw. A kawt hi kawt zawl zau vak lo, bawng sawm rual vel bawh theihna hi nia. Bawngpui pakhat hianin a la rual hi leh tlema a a no deuh te hi zanah hian Chulai kawt zawlah kan kawt zawlah chuan a rawn riah khawm pui ziah mai a, zan dar kua velah hian an rawn hawng thin a ni an tla hi, an ramhnuai tla hi. Aw. Chuan chulaiah kan kawtah chuan an bawk thin a, an ek kha ka duh ang reng bawk sia, zingah hian an tam lei tha atan an ek kha ka khawl a, mahse kha a pui un ber khan Kawngka hawn theih miah loh, a kawngka hi thingphel kawngka a nia. Hawn theih miah loh hian kawngka ngheng hian a bawk thin a. Ka ning ta deuh hlek a, tuk hnih tuk thum kha tia han thawh khan kawngka kawngka pui kha hawn theih loh thin a. Hei va han ninawm e ka tia, electric 86 kum a nih tawh chu. Aw riat nga kum zawk a nih chu. Eh electric hi ka pawt a, ih connection pangngai pawh ni lo kan thenawm chiah hi hall a nia chu chu electric department in an luh a, min pe eng ve a ni. Eh an hotupa kha kan inkawm ngei a, min pe eng ve a midang pawh khan la eng miah lo a. Tichuan Keima ngaihtuah na khan electric awmzia pawh hre vak lo khan two pin hi ka lei a, tichuan wire ka fit ve a, a tih dan kha ka zawt a, ka ina min pek chu ang lo hi cross holder hi min vuah sak a, i duh leh ti hian i vuang a an ti a. A tih dan tur kha min hrilh vek a, i duh leh tian bulb pahnih chhinga pakhat pawh hei a en vek hi an ti a. Chuan pahnih chhit theih chuan min siam sak a. Ka a bulb kha ka bulah khan ka chep chhum hmawk a, umm a hmawr kha hmawlhin hmawlh a hawlh chhuah theih tur hian ka siam a. Chu bawngpui bawk chu zing khua var tan kan tho kha ka hawlh alawm mawle. A khelah hian a piah bawng bawk zawng zawng kha a a rap phei bawrh bawrh mai a. Chuan a bu a a awn bawk a, zun a cheh a, ek a cheh bawk a. Kan inkawng chho Thui fe mai hi meter za ai thui mah tur hi motor tlan luh theih kawng chho deuh hi nia. Chu laiah chuan an lim chho tak tak mai a. Ah, a hlau lutuk a tikhan chutiang meter za vel a tlan tawh pawh chuan a la awn a, zun a cheh tuar tuar a, ek a cheh bawk a. A rawn hawi let a, kei ka nui a za tawh si. A engmah hre lo, na tuar ve lo enge ni midang khan a an hlau nasa mai a, a rah pawh kha rap nawk nawk a nia, an tlan chhe vek a. Chutiang deuh bawk chuan a mihlim kohhrana hlimpui an tlak hian I thlarau changa mi tam tak lam an awm lai hian thlarau chang ve lo thiante an lam a, lam ve ta mai mihring hi kohhranah hian kan tam mai a, chu chu kan pakai lawk a nih chu. Umm. A van ngaihnawm thin em aw, sawi belh tur a la awm em tikhanin. Ah, khat atang kha chuan kha bawngpui khan Kan in velah khan a rawn kal ngam tawh lo reng reng. Umm. Umm, khati zawng kha a ni e. Aw, e, a ngaihnawm thin e. Tun tum mi pawh hi a ngaihnawm leh viau dawnin kan hria a. Umm, a thupui hi Sailama ka thlen in pa haihawt zia tin kan han dah. I insawi fiah leh dawn a mi? A ngaihnawm Nia, hei pawh hi a thawnthu rei deuh sawi dawn chuan rei deuh sawi tur a awm a. Aw, e, hman Mahse, hmuh miah lo han sawi teh, a ngaihnawm dawn em mai. Sailamah hian sawm sarih leh paruk Sarih riat kum khanin sarih ruk nge sarih riat ka chiang chiah lo. I Serchhip leh aw Chhiahtlang Vaihal kan tihah hian hruaikhawm khan nia maw? An lo kir thla leh tan a ni. Sawmsarih paruk vel a niang a, sarih riat riat chu ni lovin ka hria, sarih ruk vel ning ka hria. Chuan kan kohhran hi Sailamah hian a awm lo a, keini hi UPC NEI kan nia. Kan tirh koh kan veng ami hian keini ho panga tlangval panga kha kan piang thar chhuak a, tichuan Krismas kum thar bawrah kan piang thar chhuak a, lo te kan han vat zo a, March thla velah khawmpui a lo nia, i Lamchhipah hian kan khawmpui a, kan khawmpui chu thawhtan ni kha kan tiak ni tur a nia, e thawhtan ni a kan tiak ni turah chuan chawlhni zan inkhawm banin ro i rel lawk teh ang u. Sailamah hian kan kohhran an la awm lo va, i va lut teh ang u. A theih phei chuan kar khat te kan awm anga theih loh pawhin ram i va en thla reng reng teh u, a ti a. Kan va kal ta thian nga thian ruk vel chu. Tichuan, umm, ka thlen in pa haihawt Ka sawi bakah hian thlarau thupuan dik lo ka sawi tel duh a. Aw. Tichuan ka thlen Sailam chu kan va thleng a, kei hi ka van nei pek a, UPC i chhungkua Sailama UPC an awm tak loh avanga khita an han hruaikhawmnaah khan UPC an lo han inpe a. Sailam an lo let thlak leh khan UPC khan awm ta si lo va, chutah tak chuan ka thleng a. Aw. A, mi pawh kha an duat ang reng khawp mai, an chhangchhe ang reng khawp mai a, fa hi pali panga an nei chhangchhia tak hian la nia. Sailam ho khan vaihlo te khan han ngah em em khawp a, in tin khan quintal hnih quintal thum kha an nei a, an nei tui bawk sia. Chung lai chuan kan hlim vang lai kha nia, kan hlim chhuak chho vang lai kha zuk leh hmuam ngei, zuk leh hmuam hi a rawngbawltu tan tih chi ni lo e te kan ti kan nghei a. A ka vaihlo hian zu chhin teh mi khan ti reng mai a, a zuk chhin kha nuam ang reng khawp marin aiin. Tichuan lo Lo vahna lama mei hal aw lo hal a hun dawn hnai a, umm an dap va dah tha vel khan thlam dap vel an va dah tha khan savawm no ih hei ui no te man hran rual kan tih ang vel hi niang chu. A ui no te tila vawk vawk no man hran rual zawk hi a dik zawk ang. Ui chuan te deuh hlek a. Vawk no man rual ve ang vel hi pahnih khan rawn man a ni. Chuan a tuk zingah khan a a khawkhah khan a khat a, savawm no rawn en tur khan an rawn kal khup khup mai a, kan ka thlen in chhak lawkah chuan a nia. Ka thlen in pa pawh chu fate nen khan savawm no en chuan an kal a, an fate ber dawttu kha Umm kum hnih mi vel a niang a, a la tawng thil a la sawi hlei thei meuh lo. Chuan pawm lai kha a nei bawk a an nu in. Chumi kum hnih mi vel chu a ko ki chhuan a, a u te ho kha a kai bawk a. Tikhan kan en luai luai a, a ih a neitupa khan a hei kan hmu kim tawh khat a. E, chaw ei te kan duh a ram kal tur kan ni sia, tuk chhuah kan tai lutuk ang e. E, chaw ei ang u aw a ti a. A bawm an siam zanah khan an ri tut tut reng a, bawm an siamah khan a khung ta. Tah chuan mi an han hawng sung sung kha, a fa ko ki chhuan kha a theihnghilh ta. Tichuan, khawnge ka fa kha tia hming kha ka hre tawh lo a ni. A hming kha a lam a, a zawng a zawng ta mai a. Midang khan a lu lam khan lo en lo a niang chu. A. Chu a savawm no awmna chu an in chhak lawk kha a nia. Khatia zawng buai vel kha an nu khan a hria lo tlan chho. Khawiah nge Bawihte i awm a tia hmeichhe naupang hi nia. A pa khan a la ko ke chhuan vang mai sia. An in heta hi ka awm hi ti tihna chang a la hre si lo a. Midang pawh khan an han zawnpui deuh a, an hmu mai si lo a. Kei khan i i ko ki chhuan khan ni lo em mi ka ti a. E ni tak ka ti. A ngaihawt hle tak a nih chu a. A ngaihawt tak hi ni. Kan hawng that a, chaw kan han ei pawh chu a. A nupui pawh, a nupui tak pawh khan nui za a. Kei khan, a hei thusawi mi ka nia, ka thusawina ka la sawi khawp ang. Ka tia an nu kha a nuih hi za khawp mai. Chuan, a i ka pu in fate hei Pathian malsawmna indawng a an awm thlih thlih a, I hre kim lo a nih kha ka ring a, i ko ki chhuan kha i zawng tih reng reng ka hre lo a ka ti a. Ka ko ki chhuan kha ka hre lo reng reng e a ti a. Aw chu chu Sailama ka thlen in pa haihawt chu a nia. Aw a va Chutih lai vek chuan umm an kohhran hi ka sawi lo mai ang a. Sailamah khan khawmpui lian an nei ni. An General Assembly hial a ni em aw ka ti a, an khawmpui hming kha maw? Aw. Zoram hmun tina mi khan inchah khawm a, tichuan Sunday i chawhnu inkhawm banah umm mual inkhawmna ah Zawlneiin Zoram awm dan tur a puang dawn an tia, kan va kal ve teng kan tia, kan firkoh pa khan kal lovang a tia. Mahse, kal ngei kha ka duh a ni. Mi an kal vek anga kawm tur kan hre chuang lovang i kan tih pawh khan kal lovang a tia. Mahse, a ruk chuan kan kal ta. Pali kan kal a, pahnih an kal lo a. Chuan mual inkhawmnaah chuan an tam ve khawp mai a, Zoram hmun tina mi kha an ni maiin ka hria a. An zawlnei nu chu hmeichhia a nia. Tichuan Sailam pa ho hian ka sawi hian lo ngaihthlak fuh chuan an la hre ve ka ring ka ring a. Sangkhat zakua 94 kha Mizoram Kohhran lian ber eh Presbyterian Centenary a nia, tur a nia. Tichuan an han mual inkhawmnaah chuan an han inkhawm ve a, hla an han sa a, an lam luih luih mai a, khu luih luih man an mual inkhawmna kha. An nula ho lam thiam tak tak khan tam chiah hmuh man hla ang reng khawp mai a. Mahse, thupuan tur kha an zawl nei nu khan an han ko ta. Umm, Zoram thar awm dan tur Lalpan i puang rawh min ti a, chu chu ka puang dawn a. Tun fur ruah tui tlak hma hian i Zoramah hian Kohhran ram hi a tla fai vek dawn a, tah chuan Kohhran thar a lo ding dawn a, chu chu Isua Krista Kohhran a ni e, a ti a ni. Kan nuih kha za ang reng khawp mai a, chu mai chu a la ni lo va. Tichuan Sangkhat kua 94 ah hian Centenary, Gospel Centenary an hmang ang a, chutah chuan Kohhran ho zawng zawng hi i Lalpa Pathianin van atangin mei leh katin a rawn kang ral tir ang a. Zoram thar Isua Krista Kohhran hian kan luah dawn a ni a ti a. Hei, vawiinni thlengin Pathian zarah kan la thi fai lo chu nia. Lalpa hnen atanga ka hmuh a ti sia. Zawlnei thupuan dik lo. A puangtu nu pawh hi a la dam mai thei, dam tawh lo mai thei. Kan rual u vel an nia maw? A thu hmuhna kha fuh chiah lo nia nga tiraw? Fuh chiah lo a niang. Kan la dam vek chu ni mai sia. Aw. Kan la thi mang lo tu nia Pathian zarah. Tin Kohhran ram kha tawp vek anga Kohhran thar Isua Krista Kohhran kha ding tur kha a sawi dan a nia. Chu chu kan sawi belh a nih chu. Aw, a ngaihnawm Sailam kan thlen in pa haihawt zarah. Umm, e, a ngaihnawm thin e. Engpawh ni sela, khalaiah khan sawi belh tur a awm tawh lo chuanin thupui dangah kan han pakai anga engte a common lo riau mai a, ha huk inkher aw lai tih a nia, a thupui hrim hrim pawh hi in sawi fiah leh dawn a mi? Nia, sawi fiah dawn ila. Hei hi a la hla vak lo va, 2003 kum kha a nia. Aw. A tawi zawngin kan sawi leh mai nge. I kha chak ai cousin chhan chhuak tu ka tih ka thianpa. Pu Ramchhana maw? Khami nen ka makpa Buala nen nghafuan kan veng a. Fuansum chhuah hian kan riak a, tichuan zingah kan riah luh niin a fuan lo va, zanah len te kan deng a, sangha kan man a, kan rep deuh that a, man a nuam ang reng khawp mai a, len nei tha kha pathum kan nia. Tichuan zingkhua lo var tan kawl a lo eng tan a, kan u Ramchhana khan e nang ram bachal umm lui hnar lamah umm han kal la puansum pahnih pathum kha han en la kei lui mawng lamah ka kal ang a ih makpa bualah hian helai fuansum hi eirawng bawl pahin lo thli thlai sela a ti a tichuan kei chu khaw en hnu En felah ka chhuk ang. E, hei ka silai hi keng la, umm khawl thun. E, L, LG chunga mupui chhuan tih te ania, umm muruk, mu sarih hi keng la, va hrit chin i hmuh chu i rawn kap anga ti a. Ngawi te silai kah hi ka thiam lo te ania. Amaherawh chu elhbun hi chu ka kap ngam khawp mai a, UT hi chu ka kap ngam vak lo va, ka keng lo zawk ange a hnawk mai mai ang ka ti e khai. Hei vartian ei chho dawn a, sakei te pawh lui dungah e sakei pawh ti lo hmai tawia hi kan ti mai thin a maw? Beng tawia kan tih loh leh hmai tawia te hi kan ti thin a. Hmai tawia te pawh i han hmu mai thei sin, han fian rial sia te a nui kur kur a fiam thu duh deuh mai hi nia. Ah, keng rawh keng rawh a ti a, ka kal ta, ka keng ta. Hei hi eh salian kahna tur a nia, hei hi va hrit emaw ram ar emaw i hmuh chuan i rawn kap ang a, a ti a. Silai mu te chu hei kang a alawm. Rawn ren reng reng suh va hrit chin chu rawn kap i hmuh chu rawn kap rawh tia. Tichuan ka chho ta nal nal a, Fuansum chu kan awmna atangin i KM chan ve vel zet hi nia. A lo fuan lo va, chu chuan khua var fel hle tawh a, eng chhit a ngai tawh lo, hmeh en nen ka chho a nia. Tichuan Umm heng khawlai te chu ni seng ka chhuah pawh khan hmeh en ken ngai tawh lo tur a nia lui dung i maupui ina tawn tawn a buk lem lum te kha ni ngawin a chim lem lum te a nia a la thim deuh mup a. Tichuan a chhak ka han en leh a kan buk atanga KM khat ai hlamah fuan sum bawk ka han en leh a a lo fuan lo va a chhak leh a ka han kal leh a KM khat KM hnih vel ning a ka kal kha. Tichuan sangha chetla engmah ka hmuh loh avang khan ka hawng thla leh ta. Chuan ka hawng thla chu kal lama ka chhoh lama i hmawng kung hmawng rah tla kha ka hmu a. Dah pawh ka dak chuang lo a. Lui fai Tiau velah khan nghawng rah tla hi ka hmu a, hei chu chhuk lamah ni a lo chhuak hnai anga bul lut velin an tlan chuan ka kap thla khawp ang mawle ka ti a, ka chhuk thla leh ta a, chu chuan luipui pawh ni a la chhuak chiah lo va, Hauhuk chhungkua khan an lo tlan alawm mawle. Panga an nia maw? Aw. Pathum kha an anmahni fate an nih ka ring a. A zar chhak lamah hian a zar buk mai a, a kung thlawp deuh thaw hianin i sehsen kung lian deuh mai leh thingvan dawt hi a ding chho bawk a. Tichuan, chung sehsen buk chuan a zar chhak lam leh a zar thlang lam kha inhmuh tawn hleih theih meuh loh tur khawp hian sehsen hnah vel khan buk vel khan a tuam ve deuh luk a. Tichuan, Chu hauhuk chu kah tum khan ka tin a lam a ni. Chhak lamah khan pathum khan awm a, A zar thlang lamah khan a pa lian deuh mai hi hmawrah khan a awm a, chumi a pa a zar hmawra a awmna bul hnai a kak thuamah chuan a nu buang hi a awm a. A pa khan a rah kha va lo a, a rawn kal phei zat zat a, a rawn zawh phei zat zat a, mihring kal ang mai hian a rawn kal phei. A zar awnah khan. Tichuan, engtin nge tih teh reng ka ti silai kha ka la tin reng a, a nu kha rawn pan phei ka avang khan engtin nge tih teh reng phir theih te ni dawn em tih khan silai tin reng khan ka thlir a. A thei lawh kha a nu kha an pe ta. A nu khan an la a, khatia an lak khan an a pa khan a biangah khan an chul vel a ni. Aw. Uhmm. Katia ka kap mai ta lo a ni. Umm. Tichuan a pa kha a zarah chuan a kal phei leh a hmanhmawh deuh khan a rah kha A ball tha deuh kha a va thliak a, a nu kha a rawn pe a. A nu khan a kak thuamah khan tikhan a lo ei a, khatia an vawi hnihna an pek vawi hnihna khan a bianga chul mai duh tawk lo khan a hnute te kha an dap vel ta. Umm ka kap miah lo ang ka tia, ka en ta reng a min hmu si lo a. Eh thingin min phen se thing buk dangin. Tichuan ka en ta, ka thut chilh a, ah an inlem vel ta tikhan a tawpah chuan ih a chang kha chuan a nu khan A hnute an khawih vel te kha a kut khan theh deuh sak sak a, a pa kut kha. Mahse khatian tin tih takah khan a nu kha i a bungbu a, aw an inkher aw lai ta nga ngang mai a. A, ka kap ang tih kha ka hlau khawp a. Ka en reng mai a. Chuan Vawikhat an tingtla kha a zar dangah khan an pakaia pa kha a nu kha chu awmna ngai a la awm a, tikhan a rah kha lawhsak a, a rawn pe leh a, a ti leh dawn amawn chu aw ka ti a, mahse ti ta lo khan tikhan an inchhaih vel ta. Min hmuh hlau khan ka relh ru thla ta. Kah chi ah khan ka ngai ta lo reng reng a ni. Mihring an in lem dan kha mihring khan ang ka ti lutuk a. Chuan a kap te pawh kha an zuk zut sak thuak thuak a ni a beih hma khan. Ka hawng thla ta, i va rawn rei ang reng ve an ti a, fuan na nge an ti a, fuan lo ka ti a, fuan si lo i va rei ve an ti a. Ah, ka hmu ang chu hmu ve ulang chuan in rei ve khawp ang ka ti a. Eng i hmu a, eng i hmuh pek a an ti a. E, kan u ah hian va hrit chin chu rawn kap rawh tia, khilaiah khian Sakhi sih chhuah thlang kan nei let thlangah khan mawngah khan ha hu kan lo awm a chhungkua kah ka tum a kan ka tin reng laiin an khawsa zia kha a mak ta em mai a kap ta mai lo chuan ka en reng a a tawpah phei chuan ah an inkher lai ta ngang ngang a ka ti a. Kan u Ramchhana khan aw ka lo kal zawk lo a ni. Kal zawk chu ni la an inkher lai tak chu kan theh thla tur a nia a tia kan kap thla tur a nia tihna a nia. Kan theh thla tur a nia a tia e khai khai khai. Thu thiang pawh a ni lo ang mi chi thah lai. Nang pawh i chi thah lai theh thlak ngawt i duh bik em ni? Ka ti a, kan nui dar dar a. Ka han kal ange, an la awm ang em? A ti a, awm ang. A han kal lo rawh, hau huk chu i khawih lo teh ang ka ti a. Aw, a sa tui lawm mawle, a ti a, khai, i han kal anga, i han hmu ang, i han kap tak tak ang, kal lo mai rawh, chaw ei ang u ka ti a. Chutia ram va chal berina i rem tih loh chuan kal lo mai niang chu. Mahse, hauhuk hi ruh te hi tha chiah. An lo inti tawh na ang mawle, han pakhat chu han theh thlai la tha ang a, a tia. Mahse tih loh kha tha in ka hria ka khap dai ta. Kha thil ka hmuh kha a mak hi ka ti lutuk a maw? Chuvang chuan hauhuk te hi lo kah mai mai tur an lo ni lo. A pawimawh khawp mai chu lai a chu. Tin, hauhuk hi mihring ai mah hian hmangaihna an ngah tih te pawhin awm thin a. Chuvang chuan mihring khawsak tak hian an khawsa ve thin a. Lu an sun te an tuar na em em thin a, chuvang chuanin pasal tha tam tak te pawh hian ram vah an sim phah thin a ni, ha hu kan kah hian. Chuvang Aw, chuanin. ka ka ni pasal pawh hian a boral daih tawh, ka ni pawh a boral tawh a, eh Sam Regiment pension a nia, chhutia lo kal hian naupang deuh kan nih laiin a nu a kap a, a pa kap tha lo zawk a. Ni thum ni li velah pawh khan a kahna laiah khan tuikhur kawng hi ania an hmun hmu ta mai a, he ka kap leh ngai tawh lo ang a ti a maw? Tin, helai tuna kan inhmun velah pawh hian kan tleirawl chhuah vel lai khan hauhuk pa a mal tat hi A awm reng a chu chu a nu kha an lo kah sak a lo nia. Aw. A upa deuhin an sawi phei chuan kum hnih kum thum a ni tawh ang an ti mai a. An lo beidawng har khawp mai. Hello. Aw. Tikhanin a tawp tihna a mi? Aw. E, umm. Engpawh ni sela a nih chuanin thupui dangah kan han kai anga. Umm, hei pawh a ngaihnawm leh viau dawn a. Umm, helai hi ka ziak fuh chiah lo a mawn le aw, thupui dangah in lut zawk teh ang. Sanghal hung vawi khatna hi kan han sawi leh dawn a mi? Nia, hei hi. A ngaihnawm dawnin ka hria. Sangkhat zakua sawmsarih leh pakhat nge pahnih aw ka chiang lo a. I sekaih kan tia. Tlawng lam hnaihah hian thlawhhma kan nei a, ngaw chen zau deuh maiah hian buhseng hma deuh hian favang lo lam kal hian nghal rual tam tham deuh mai sawmli sawmnga rual vel hi an hmu a, chu ngaw chenah chuan an lut a ni. A hung chi ang an tia, zualko rawn intirin hung khan rawn rawt a, an rawn tlang au kha ni nghal mai, an rawn rawt tlang kha ni nghal mai a. Keini pawh kan tleirawl ve ar ar tawh a. Tichuan, mipa Ram tangchin leh kum sawm li chin hnuai lam chu zanin tlaiah ih zanriak buhfai kenga sekaih ngaw tenah sanghal hual tur a nia, puan kawp pakhat theuh tal ken vek tur, amaherawh chu din tlaivar tur a ni e an ti a. Zim tlaivar tur a ni e, puan kawp hi a tangkai ang. Puan kawp ken vek tur tiin an rawn tlang au a. Aw. Kan tlan liam ve ta a. Kei hi ka ram tang hma a, ka rualpui tlan liam tumah an awm lo a. Mahse kei chu ram tang chin an tih avang khan ram tang ka ni tawh miau a. Hna hi ka thawk hma a. Tichuan zankhuain tikhan khalai ngaw ṭenah khan kan dang chep ta. Thawm kha kan neih kual reng a, kan la din kual zo lo a ni. Kan din mihring awm mihring kan khatna laiah khan puan kan suih a tlangah kan zar a tikhan kan sat fai a maw? Umm chuan a tuk khua lo var a, in lam atangin kum sawmruk chin hnuai lam zawng zawng kal tur e hmeichhia pawh e a duh apiang kal thei a ni e hmeichhia an ti a hmeichhia kha chu a duh apiang kal thei an ti ringawt a tichuan mipa kha chu ram tang chin leh kum sawmruk chin hnuai lam khami inkar kha kal vek tur an ti a kal ta vek a tichuan an hung ta. Thlang lam kha ngaw chen e a a hmun kha hmun rem kha ni lo hrim hrim a, awi tak hi nia luhkapui ang hian mau kha an ram phei zui mai ni. Umm khalaia kan nu leh pa te ngaihtuahna mawl mang zia kha i fit chan ve vela mau insi lo khan hlam hnih vel zeta zau hian an dawh zui mai ni thlang lampang awih chen kha maw? Mau khan an do bawk a ti khan a ti hian an lo tlan thlang a, i ti hian An inrep nghauh nghauh mai dawn alawm an ti mai a. An tla hawl anga an inrep nghauh nghauh mai dawn alawm an ti a. A pa uang chhuang deuh phei chuan hnuai lamah hnangin an ke kan phuar nghauh nghauh mai dawn lawm kha an ti a. A pui thin mai. Chuan chhak sir leh chhak lamah khan mauin mihring awm chen ang vel hi a sang hian an tawn phui chhuak vek ta. Tah chuan dar khat bawr velah khan umm tleirawl rual kan hung chhunga sa um chhuak turin luh tur A awia lum palh te hlauhawm a, lungtih lum palh te hlauhawm a, fimkhur taka luh tur a ni e an ti a. A han lut tan ta le, a sanghal kha an hawp ta hluah hluah mai a. Nghalchang kha a lo awm bawk a. Tichuan. I reilo te ah khan tlangval pakhat kha a tle ta ruai ruai mai a, Ngalpui khan a lo seh chu niin nge hei kan sahual hi Ngalpui a awm a, Ngalchang a awm bawk a fimkhur tur a nia an ti a. Mahse sehna vak lo a a kutah khan a seh a maw? Aw. Chuan naupang deuh kha chu lo chhuak leh mai rawh u an ti a. Kei chu ka chhuak duh chuang lo a, fimkhur taka ka ang lo chuan min van ti awm lo ek tihna rilru kha ka pu a. Thlang lama luhka pui ang maia hlam hnih ai thui mah an mau an ram phei zur lamah khan an han tlan thla leh. A ke te chu han ṭawn a ṭawn hman chi hi ni lo reng reng. An tlang thla zung zung mai. Kha pawh kha pawh kan chiah. A sawmnga sawmruk vel nia kan hriat kha. A ain an lo tam daih aniang zan tling ang kha kha. Kan chhuah zo zai kha a tam lutuk a maw thlang lamah khan. I tlema a tal an tal buai deuh kha i pakua chu kan chhun hlum ta. Eh. An ngaw ta an ti mai a, Mizo eh eng nge ni upa tawngin. A te pawl pawh kha sum nga bawr vel an nia. Sum nga sum ruk tih bawr vel khan ni hawlh mai maw? Pakua kan that a, a bak zawng kha chu kan chhuah fai a ni thlang lamah khan. Aw, a van uiawm em aw, thiam deuh chu ni A pang a pang a sir a kan hung ang leh khatia luhka kan dawh zui pawh kha i lo la er ila. Mihring chen vel aw awm chen vel talin kan vai thah thei mai tur kha nia. Nia, sahual te chu pahnih thum bak hi an chhuah vak lovin ka hria maw? Aw. Sawmnga te an hual thin a, sawmli panga ten khawhhlum thin a, khatiang vel kha a ni thin a. A uiawm em mai a. Tun thleng hianin i khata kal ho kha chuan engemaw han sawi chhuah ni khua hi chuan kan pa ho rual te pawh dam tam tak an la awm a. Kan lo a em a ni, an vai khan thah theih vek tur hmun dangah khan an chhuak lo reng reng a. A sir lam kan hung mau te kha chu han sut tlang chi kha ni bik hek lo. Thlang lam kha kan chhuah fai vek na ni mai a. Kha kha khatia luhka anga kan dawh zui kha i mau kha lo la er ila, kawng thleng vel khan han ti ila i an zuang tha lo tawp tur kha nia. Tichuan i chu chuan pakua kan that a, chu chu a hung vawi khatna a a vawi hnihna zawk a nia hei hi. A vawi hnihna hi kan sawi hmasa zawk a, a vawi khatna chu hmun rem lohah pawh neih theih mahse di hmun hmanlai chuan di hmun te kha a sem a insem thin kha a nia. I mau hi a ke zungpui tiat vel hi a awm zeuh zeuh a luang leh di hmun kha a ni mai a. Chutiangah chuan zarual vel kan hual bawk a, mahse kan hualna hmun kha hmanrua awm that loh avang khan kan that tam lo a, chutah chuan 11 kan that a, chu pawh chu kan tlaivar a maw? Chu chu kan hual vawi nihna a zawk kan dah a, a vawi thumna thlengin kan sawi law law ang e. Thiak thiak hming putu tak khawhmun hlui hmanlaia hmar hoina an lo awm thlang an tlak a an lo awmna tlang i tuna Ual Bank kawng chungah hian kan hual bawk alawm. Chu pawh chuan a tam lutuk kha thah tur a nia. Kham ko sang deuh mai fit 30 vel a sang hi a awm a, lengkir a awm phei zui mai a, kan hungna tlang let liamah khan. A thlang kha hmun rem leh a ni lengkir hnuai chu rawthing hmun hi nia, zau vak lo. Chu chu kan hung a, chu pawh chu khutah khuan a hnuaiah khuan lengkir hnuaiah khuan khu rawthing rawnal hmun te nia zuk hung leh ila, tah hian an zuang thla ang a, an zuang thla pawh tikhuan kan hung chhung an awm mai dawn a tih rawtna kha a awm a. E, hetiang a zuang thla chu dam an awm lo vang. An ti ngawt pek a kan nu leh pa ho khan. A, an han zuang kan han hung zo a le kan hual hung chhungah kan han lut a le um chhuak turin an zuang thla zawih zawih mai a. A, tlem a han kal ze deuh te kha chuan awm a fit 30 aiin a sang daih ang chu lengkir kham ko kha maw. An zuang pawk thla nawlh nawlh mai ni. Chu pawh chuan pakua kan that a. Kan hung lai ta 11 kan thah ah hi chuan vantlangin ruai thleh nan kan hmang a. Khang te kha tun ang lai hian i ngaihtuahna sing deuh hlek chuan lo hung ilang chuan a hmasa ber ka sawi hmasak berah pawh khan 60 70 vel chu kan that hrim hrim ang. Tin, di hmun ka tih ah kha chuan i kan tan chhan kha a tha thlawt lo a ni. Di leh luang vel a tel a han tiang tur pawh khan hnang lam kha kan cham leh sia maw? Aw. Mahse chuti chung chuan 11 lai chu kan that ta tho a. Chu chu khawtlanga kan sanghal hual a lunglen thlak khawp mai. Aw e, a lunglen thlak thin khawp ang. Pi leh pu te khanin ka hriat suah lo chuanin di hmunah chuanin sanghal hi beih chi ni lo khan ti thin a maw? E. Chhan chu A bei an har khawp mai di hmuna kan kan khawtlang hian e khatih lai khan in in zabawr kan la tling lawi lovin ka hria. Khawtlangin rangva inchung khatih lai khan kan vengah i mimal in pakhat chiah hi rangva inchung nei an awm a, bak kha chu di vek hman kha a nia. Chu chu khawtlangin a in di kan insem thin hmun a nia, ram zau deuh mai hi nia maw? A ngaihnawm hle mai a, lunglen thlak sahual in rawn sawi lang chu a. Lunglen thlak khawp mai. Eng pawh ni se la maw ka pu sat. Zan in atan chuan kan duh tawk dawn anga.